Nitin Isua nen ngaithlatu zawng zawng te chibai vek ule. Tukinah chuan awmze nei tura ṭan hona tih thu kan ngaithla hauh dawn a ni. Taksa hi kut leh ke, lu leh ban te inzawm khawm a ni a, mahse peng pakhat chauh hi taksa tih ngawt theih erawh a ni thung si lo. Ka in pum pek e tiin tuman an ke an lek vu vu ngai lo. Amah in taksa a tling pha lo. Ke a ni tawp, peng dang nen an tan rual a ngai a ni. Heng Pathian rawngbawlna tih leh Pathian rawngbawltu tih te pawh hi Kristian te chuan kan dah pawimawh hle a, a pawimawh lah taka chutih rualin mal khalh chi a ni hauh si lo. Rawngbawlna te, rawngbawltu han tih hi chuan a hmanrua, a hmun leh hun te, kohhran mipuite leh thil tam tak a huam tel nghal a. Heng thil pahnih a thlen dik theihna tura phur thuta Pathian rawngbâwl ka duh e tih ngawt hi a fuh ber lo fo. A tei rei theih loh. Chuvangin chung lam ruahmanna hnuaiah awmze neia thil tih a ngai thin a ni. Kan nuna Pathian thil tih tum leh theihna min pek pawh a inang lo. Thusawi thiam leh khuangpu tha tak, inseng so phal deuh te, tawngtai mi atanga mi awm tha duh vak lo te thlengin kan tangkai ve thei vek. Mahni chauh ni lo hian midangte tangkaina pawh kan hmuh thiam sak a ngai fo thin. Chutiang a nih chuan a tangkai lo ve tia hnawl tur hi a lo vang duh khawp mai. Pulpit rawngbawltu atanga kan chaw ei tur min chhumsak tute thlengah an hlutna hmuhpuia tawng hriat loh hmangte bakah an tawng kan hriat loh hote ngaihsak tel te, vantirhkoh inlarna hmu te anga vawk rawh thiam tangkaina kan hmuh thiam a, kan khawhawi a zau zawh pauh leh i van tangkai tak em tih tur hi an tam belh zel dawn a lo ni. Kan thil tih theuh te hi sawt vak lem lo emaw, langsar lo bik anga ngaia chawlhsan tir tuma Setanan min beihna hi hmu thiama kan hrat lak zel a ngai tak zet. Kan tih ve theih tawkah pakhat mah hi a nep hauh si lo va, chapo si lovin rinnaah huaisen taka din ngheh tlat hi a pawimawh hle. Pathian hmuhah chuan Kan vai hian Isua zarah kan langsar vek a nia. Awle, kan zain Thlarau Thianghlimah kan inpumkhat vek si a, tumah inseh tawn lovang u. Tawngka ringawtah midangte remtu ni lovin a tak taka rem thei turin i tlawm ngam theuh ang u. Lalpan malsawm che rawh se. Amen.